le hei kabial hui champhai no ta ninga velai mai hun khan manga lom tu soi na tele kan mi le sa te ka han tlo a ti chuan ei venia aizo lama karon le ta ka channel po eng ma chen chu kha kan chol ria poni se zana han ton le dona zana hianin ka channel min lo hlut saka min lo thli tu te zong in za vai chu bai kron du le chewani le zana kan topic tur chu chhul cancer chhul hmawr cancer hi engtin nge I Hriatchhuah thiang ti zana kan soi don ni chhul hmawr cancer te le nuti cancer te hi cancer a chuanin nge ni za ti tam thei ani a ati te Hriatchhuah chuan za an dam the ni ti te ka soi duwa ten chhul hmawr cancer te po hi ain ven the ni nuti cancer te hi ain ven the ni ti po hi kan soi du ni chuan khovel ram chang ka ai ti chuan chhul hmawr cancer te chu atam vak to lo mar chu ram thang mek India ram angte Mizoram te po kan ni thoa chhul cancer hi atam maya tun a po hi ne ke po hi free clinic te kan ne dam lo za vel te kan ne chuanin chhul hmawr lo na sa cancer ni the mai tu rang chi te tin cancer te po intran te le cancer te po han mu zau hi kan ne ni mu chua zau kan ne ni tem mi tam tak chu ei cancer hi atir anat lo wang engma sign and symptom of lo wang hian mi tam takhi chu nge ni anasat to no hianin ron nt3 na a then chu zai po zai thei to lo chemo le radiation han ti po a adam chuak le thei lo tur chi te pe kan fu mai poi khop mai a chu wang chuanin cancer in Hriatchhuah dan chhul hmawr cancer Hriatchhuah ma dan hi zana hian soi ka du ni pakhat na chuanin nupa in pozo thipu reng chuanin arang them bera doctor ne na emo abi taking gynecologist ne na bi doctor ne na panvat atha then thihul to nuwa thiron put le hi ngai poimo tur cancer ani thei intran thei tin thinei le thinei inkara thi aput vak temo ten aput na satvak emo ten rei tak thi aput te hian doctor ne na panvat tur ni a ten ser tanga tuiri labi takin rimchia tak mai thi ne na impo re ruai ong phei chuanin cancer in tan na ni the wangin kha po khangai poimo vat tur ni ten nupa man laya hemi tai vel annat inamo ten nupa man lo po a hemi tai annat viau te chuanin cancer in tan na chhul hmawr cancer in tan na ani the ni chhul cancer han te hianin ne chhul hmawr hi tam bera a chhul pui tak ki chu tam lu tu lo zo ka ten chhul le be bom cancer a chuan chi bom cancer te po ma chi kum cancer te po om the zela tuna kan soi tak chu chhul hmawr cancer hi atam ber hi karon soi ni tin ai chhul hmawr cancer hi pasal ni ma te zinga atam duwa kum som priat ni ma a pasal ni te phei chu an chhul hmawr kha ange ni ala uiting tak lo wangin bipat nei chiana han man khanin enge mo danglam na kham theita chu wang chuanin chhul hmawr cancer kha om du bi ka ten early koita santia mi pat me chiana man ma pasal ni kherlo point man ma ni chukum som priat ma mang te phei kha chu cancer te kha atam du le a ten multiple sexual partner tia
mấy chia tên nghe ni mi tam tak nghe ni an pol hianin Hmawr cancer hi om du pi ka ni multiple sexual partner an ti a heng case kan tiang chi te pon yang chu kha tiang mi tam tak zu pol chi hoa khan tam ta tin da dang le chuanin now nghe ni tam tak hring le zing tak hring zing a hianin hring thin te zing a hian Hmawr cancer hi om du boka chuanin adol le chuanin hemi kan pi te mo anu te mo atanga Hmawr cancer lo nei to zinga khan kha tiang kha chuan film khur le zol te po kha angai ni khang kha nya a chan le wang le aron Hriatchhuah dan tlang pui te chu an ni a kan soi tong khanim Hmawr cancer le nute cancer te chu atir te a riat phei chuanin za ti dam the nia a then phei chu kha kan soi tong khanin cancer ni tak tak ma po khanin a riat thei ta kha tiang ang thil in soi sel na kan ni chuanin pap smear ti vat kha a thata a pap smear hi nakina chuanin pap smear poimo dan le enge ni ti da tlang pui engang huna nge kan tiang ti te po kha kan la soi zawanga pap smear hi chu heng civil hospital anga te khoi mun apo district hospital a te po NCD kan te ngianin an ti thina tin private apo ya to lem lova hei pasal nei to kumsom ni pakhat hani toy chuanin khatiang insuation kan nei lem lo pakhat kum phata po voi khatan tila apoi lem lova kumsom thum panga ra ran kai to phei chuanin pap smear hi kum khata voi khate mo voi ni mo po poi lo ni kan the pot ka chuanin khatiang chu ani ta tin nakina kan na soi ta nga hetiang pap smear ti nga yang chi low risk kan tiang chi te tin high risk kan tiang chi te khatiang te po kan na soi ta nga tu te nge pap smear hi tiang tu te nge pap smear hi ti zingang tiang chi te po kha kan na soi tu ra po ngai la tin hei civil hospital ma te pe chuanin engemaw registration fee ti ra cheng soma vel lek ang khan ya ti thei ta a to lem lova tin private a po cheng sam khat khan a ti thengi ala na zong le exam na zong fin na khang ka tiang khanin a ti theya chuwa chon hei hi country sel ni ngai pui moi la thain ka hria hai dam lo tam tak hei clinic free clinic kan i chang po hen ke po hianin be chia mi za vel hanin chuanin Hmawr hriselo tak tak cancer ni thei mai tu rang chi te tin cancer in tran ang chi te po hi ka mu fo mai ni ka bial hui ang ate po ka mu fo tin ka bial ni lo ka bial hui ni lem lo mun dang ate po ka wa kal chang te po hianin tiang hi ka mu le zau thin chuwa chuanin heng Hmawr cancer la ka I lo him the turin khang kan soi zong te kha lo chin sia la khatianga iom phu chuanin doctor ne na bi tin gynecologist mo ten ne na kalvat turin zana hianin karon soi du ni ti chuan I lo hrisela chu cancer la ka I lo him the turin tu na karon soi zong te kha takin lo ngai tha la khatianga iom phu kha chuanin englai po in kan hnen a po inon kal the ni ti kha karon soi duwa tin azo po minon zo tu la phone mang te po in WhatsApp mang te po in englai po in kain ready karim chang huna karon chang zel thei tu ra po ngai la a thang le kha zan kan han soi thei te chu ni sela nakina kha Hmawr cancer la ka in venatur pe enge ni injection ang chi kan ti ang chi te tin chu lo chuanin khang pap smear han la dan le eng tianga zingin nge kan la kang ti po detail te point khan te po kha kan la sei don ni le in zawai in chi bai ka buk non le chawa
he ka channel hi he ka video hi min lo like a tin min lo share a tin min lo subscribe zel tu po in karon ngen le cheu ni e ka lo me